Kan tan thei dawn tep e. Umm host atangin kan rawn mute vek chu a ni tih kha kan inhrilh a chuanin engemaw sawi duh nei emaw kan awm kha chuanin eh kan keimahni kha kan in unmute mai thei turah ngai ta ila a tha awm e. Okay. Kan meeting te kan tan dawn tawh mai anga kan meeting tan nan Pathian thu kan chhiar nge. Chuanin tawngtaina hun kan hmang kan tan deuh mawlh mawlh mai dawn nia. Aw Lalpa ka chakna ka hmangaih a che. Lalpa chu ka lungpui leh ka kulhpui leh mi chhanhimtu a ni. Ka Pathian, ka lungpui nghet tak a ni a, amahah chuan rinna ka nghat ang, ka phaw leh ka chhandamna ki leh ka kulh bing sang a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kuin lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, Zaina i khawngaihna leh hmangaihna te kan chang a, Lalpa vawinia vawinia Lalpa nangin nileng a min awmpui hnuah Zaina Bible study na hun tha tak min siamsak leh vangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi leh e. Lalpa vawiina he i hmaa kan rawn kun hian Lalpa kan thu zir tur te khawngaih takin Nangin min hrilh fiah la, finna thinlung te min neih tir la. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu kan Bible ina min hrilh tum a nihna tak zir chhuak a, keimahni pawhin a kan mamawh takah te, kan mamawhna takah te Lalpa kan lo hman chhuah theihna tur nangin mal min sawm sak ang che. Kan hun hman leh zel tu i ka to pek a rawn inhlan e. Isua Krista hmingin chung zawng zawng chu kan dil a che. Amen. Awle. Zainah lo tel zawng zawng te chibai kan buk thar leh duh cheu a, a hmain Bible study kan lo nei tawh a, Pathian zarah hlawk thlak takin kan nei thei niin kan hria kan lawm em em a, zainah Bible study kan nei leh thei dawn a, A lawmawm hle mai a, in hun te nangmahni in lo sengna leh in hun hun in lo insiamna avangin lawmthu kan sawi tak meuh meuh e. Chuan Pathian zarah kan hlawkpui kan zavai tana hlawkna nih ngei kan beisei a ni. Eh chuanin zainah hian chat lamah khan kan EGF brother Fakte khan min lo pui leng a, YouTube lamah te pawh en an lo awm a zainah hian chu chu kan hriang a, YouTube lama response neuh neuh tur te kha lo awm dawn a ni tih kha kan hre thar leh dawn bawk a nia. Chuanin umm rawn lut khan awm a, ka tawng hi in hre fiah thei em aw? Eh a chian loh chuan min lo hrilh ta mai ula a tha awm e, awle a lawmawm e. Kan tan dawn anga kan zanin kan thupui kha Efisi bung hnih chang khat atanga chang sawm kha a ni a. Eh set min lo hrethiam lawk ula min vawikhat theuh lo chhiar chhuak ta ila minute khat hun kan inpeng a Efesi bung hnih chang khat ranga chang sawm. Efesi bung hnih chang khat tanga chang sawm. Awle. Umm. Kan chhiar chhung khan keiman ka lo chhiar chhunzawm ve nghal anga tha nge. Thihna ata nunna Efesi bung hnih chang khat atanga chang sawm. Nangni pawh in bawhchhiat leh in sual te avanga thi in nih lai khan a ti nung cheu a ni. Chungah te chuan hmanah khan he khawvel dan anga in awm kha. Boruaka thuneihna lal tuna awi lo fate chunga thawk mektu thlarau dan ang hian Chung awi loh fate zingah chuan keini pawh hmanah chuan tisa leh rilru duh zawng tiin kan tisa chakna te angin kan awm vek a. Midangte ang bawkin thinurna fa apiang reng kan nih kha. Nimahsela Pathian chuan khawngaihna a ngahin a mi hmangaihna nasa tak avang khan kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih lai meuh pawhin Krista rualin min tinung ve a, khawngaihna a chhandam min ni ta e. Krista Isua chuan ama rual vek a min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a. Tichuan, hun lo la thleng turah chuan Krista Isua hian kan chungah ngil neiin a khawngaihna ngah nasat zia chu a entir thei ang. Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Nangmahni thawhchhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih vang a ni lo ve, chuti lo chuan mi in a chhuang dah ang e. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan maw min sawm sak rawh se. Ale. Zainah chat ah khan kan sawi tawh angin kan lo response mai turah ngai ta ila. Ale. Kan tan chho mawp mawp mai anga e kar hmasa lam khan inpumpekna thinlung tih kha kan zir a khami eh chhunzawmna kan ti dawn nge eh eh inpumpekna thinlung tih kha kan zir a ni kar hmasa lam khan chuanin inpumpekna thinlung nei thei tur khan enge kan neih ngai tih ang chi te kha kan zir chhuak ta a ni eh kar hmasa lam khan chuanin vawiinah hian eh kan thupui tur hi mihring sualna leh Pathian khawngaihna tiin ka rawn dah ve a. Kan thung kan luh tak tak hmain FSC bu then dan hi i lo hre ve ta hrim hrim ila tha awm e. Bung khatna velah hian chibai bukna leh malsawmna leh tawngtaina te tih lam kha a inziak a tin, a bung lai lamah hian Krista hian Pathian mite hnenah inpumkhatna leh thlamuanna a rawn thlen tih thu a inziak a ni. Chung chungchang chu tin, FSC bu tawk lamah bu tawp lamah hian eng fate Krista taksa anga nun tih chungchang a inziak a ni tih kha FSC bu tawi te ka rawn sawi duh a. Chuanin zainah hian OIA Patran Interpretations, Observations leh Application ang khan kan kal leh anga Inductive Bible Study a hma kan neih thin ang khan kan sawi tawh angin Pathian zarah hlawkpuina kan chan leh theuh kan beisei a ni. Chuanin zawhna vel hi kan kal leh zung zung mai anga eh kan thupui kha mihring sualna leh Pathian khawngaihna a ni kan tih tawh kha lehkhathawn a ni a. Eh a Bible chang khan en vang vang ta ila Thu word emaw awmze ngai hman nawn a awm em tih kha lo chhang leh ta zung zung ila tha awm e. Awmze ngai hman nawn a awm em? Tisa tih kan hmu a ni tawh. Thi awle Krista tih kan hmu bawk a, chuanin khawngaihna tih kan hmu bawk a ni tawh. Thil dang pawh a la awm nual a. Pathian awle Pathian tih kan hmu a. Bawhchhiatna tih kan hmu bawk a ni. Awle, lawmawm e. Umm. Awi lo fate. Awle. Umm, a lawmawm e. A tlangpui chu hriat deuh nghal a ni. Eh, chhan, chhandam tih pawh kan hmu thei bawk a. Heta ka rawn sawi uar, eh, an hman nawn a, pawimawh em em ka tih chu buahchhiatna, mihring buahchhiatna chungchang kha rawn sawi uar em em a. Tin a pahnihna, khawngaihna chungchang kha rawn sawi uar leh em em a ni. Chumi hnuah Krista rawn lang leh a, chuanin mihringte in a tih kha mihring eh pronoun anga hman kha a ni tih kha lo hre leh ta ila. Aw. Thungai hman nawn a awm hian a hman nawn a kha an sawi uar thin a ni tih kha kan rilru a lo awm thar leh ta se a tha awm e. Chuanin Zainah khan chat lamah emaw share duh kan nei nih kha chuan keimah maw kha min rawn hrilh ta mai ula. Chuanin chat lamah khan theih tawpin e tan kan lo la ve dawn a nia. Sawi tur kan neih loh pawh khan inthlahrung chuang lo ila. Thil tih verb sawina hmuh kan nei em a pahnihna? Thil tih verb sawina hmuh kan nei em? Tinung kan hmu a ni tawh pakhatna chuan. Changana tinung thut tir changrukna kan hmu thei bawk a. Kut chhuak kai thovin a le. Umm. Buatsaih. Umm. Thil pek. Thil pek. Umm. A lawmawm e. Thil tih sawina hmuh kan nei nual a ni tawh. A indawt dan kha chuan verse 2 ah kha chuan khawsa kan hmu a, he lei dan ang hian kan khawsa a, tin he kan chak zawng leh nuam tih zawng te chang thumna ah khan kan um a ni tih kha min hrilh leh a, amaherawh chu eh aw min buatsaih tih te pawh kan hmu a, tinung Pathian khan min tinung leh a ni chang ngana, tin thut tir tih te buatsaih sak tih te kha kan hmu leh a. A indawt dan kha a pawimawh chho riauin ka hria ka rawn tarlang ve duh ni e. Pathumna Pathian pakhata minung pathum engte nge kan theih, Trinity ang kha enge kan hmuh theih? Tisa leh rilru. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tih lam te a awm em? Isua tih kan hmu a ni tawh, Krista Isua tih ang chi te. Thlarau kan tih verse 2 na mi kha chu kan sawi lawk duh a, Pathian leh Krista tih kha nihna dik takah chuan kan hmu a ni tawh. Verse 2 mi kha thlarau chu ti mah sela, Khata mi kha chu eh thlarau sual kan tih kha a ni. Heta Pathian pakhata minung pathuma thlarau tih kha a ni chiah lo ni tih kha lo hre ta ila tha awm e. Awle, a lawm awm e. Chuanin verse 4 ah khan tute nge he changah hian kan hmuh theih? Eng enge character ho khan sawi leh ta ila tha awm e. Pathian kan hmu a. Mihring in a tih khan mihring kha a va sawi tihna a ni, Ephesi khaw mite bik takin. Aw a mi hmangaih te, mihring te. Tunge midang sawi a neih aw? Pakhat awm thei a la awm a. Isua leh Pathian tih kha chu thuhmunah kan ngai thei a, pakhat a la awm leh thei a, chang hnihna khan hint kan pe lawk ang e. Aw, Setana boruak thu neitu lal tih kha a ni ta rawh a le lawm awm e. Chuanin thu khaikhinna sentence leh sentence khaikhin emaw danglamna siamtu hmuh kan nei em? Any contrast words kan tih kha. Let's make contrast between two sentence. Verse 5 ah enge kan hmuh theih? Verse 4 nge verse 5? Thi tinung. Ale. Contrast words. Ale, a lawm awm e. Contrast words pakhat verse 4 ah khan kan hmu thei a, nimahsela tih kha. Hemi khan enge sawi tum kan tih chuan a hma kha chuan khatiang khan an awm a, a hnu lamah chuan chutiang chuan an awm a ni. A hma leh hnung lam kha inang lo ni tawrh khami contrast words khan pawimawhna a nei thin a ni tih kha kan rawn tarlang duh a ni. Chuan huat huai leh ho tih lampang kha kan sawi leh dawn ang a. Bawhchhiat lai khan eng danin nge mihring an khawsak? Eng danin nge mihring an khawsak? Khawvel dan angin tih kan hmu a, bawhchhiat lai khan eng danin nge mihring an khawsak? Khawvel dan tih chhanna kan hmu a. Umm. Awle kan kal leh nghal mai ang khawvel dan tih kha dik a ni. Mihring dan tih a nia text ah chuan amaherawh chu khawvel dan tih pawh khan a hriat thiam theih tho e. Chuanin a pahnihna awilo fate chunga thlarau thawk thin kha eng thlarau nge? Awilo fate chunga thawk thin thlarau kha eng thlarau nge? Boruaka thuneihna lal, thuneitute lal tih a ni tawh. Umm, lawmawm i kha kha thlarau sual kan tih ang chi kha a ni. Setana atanga chhuak reng reng thlarau kha kan tih kha a ni. Chuanin a patumna tinge Pathian chu kan chungah a thin ur tih kha inzawt leh lawk teh ang. Nia ka rawn haw tlai daih. Chawi ka lo siam dawn mi? Excuse idolater. Aw. Hello. Ah. Aw kan tisa chakna kan awm avangin bawhchhiat vangin khawvel dana kan awm avangin awle a lawmawm e sister Ngaihsaki brother Akima sister Lebai um midang pawh khan kan hriat ang angin lo chhang ta ila tha awm e engvangin nge chhandamna kan chan theih Aw, Isaac Messi kan bawhchhiat leh sual avangin kan chan ni lovin kan chan theih, kan ta a nih ve theih tihna a nih chu. Engvangin nge chhandamna kha kan chan ve theih? Pathian khawngaihna leh hmangaihna Sister Liban a rawn sawi a, khawngaihna avangin a le. Isua thihna leh thawh lehna avangin umm lawmawm e. Khawngaih a chhandam kan nih chiah in awle. Khawngaihna umm a lawmawm e kan man tlangpui ni tawrh Pathian khawngaihna leh hmangaihna kan tih kha a ni. Chuanin engtin nge chhandamna chu a rawn siam tih te kha han chhang leh ta ila, chhandamna chu engtin nge taka rawn lantir? Thil pek hmangin rinna avanga khawngaihna Emmanuel Renthlei from YouTube Israel Bai Pathian fapa Isua min pe. Brother Jeffrey verse 8 nen tih kan hmu a ni. Aw lehkha pawh kan chiang a ni tiraw? Kan hriat tlangpui ni mahse enge hemi passage ah hian thu inziak teh reng tih zir chian nan observation hi pawimawh em em a ni. Chuanin engtin nge mihringin chhandamna chu kan lo neih theih? Umm. Aw, kan zawhna kha a indawt dan deuh hlek a, kal avang khan chhandamna khawngaihna chu kan nei, khawngaihna chu nei tawh ta rinna tih kan hmu ni tawrh aw, rinna avangin amah Pathian kha kan rinna avang in a ni thei ang, aw le rinna kha pawimawh a ni tawrh aw, rinna avanga khawngaihna a chhandam, khawngaihna kal tlanga rinna a chhandam. Ale. Chuanin rinna kan nei tih kha chiang a ni tawrh aw. Rinna kan neih chuan kan duh tawk awm mai mai thei tihna mi enge kan tih tur? Aw. Thenin kan rawn chhang nghal a. Thil tha malsawm chuangan a rawn ti a, ngaihdan dang nei te kan la awm em? Aw, thil tih a rawn sawi leh a. Awle verse 10 kan hmuh kha chuan thil tha tih khan a rawn Tiraw? Awle lawmawm hle mai. He observation kha interpretation ah te application ah te pawimawh dawn ni tih han hre ta ila kan zir te kha kan rilru ah lo dah tha kiau ila tha awm e. Interpretation lamah kan lut nghal dawn anga awmzia kan chhui tan ang tunah. Anih chuan eng emaw share duh kan neih kha chuan share na hun kan hawng zeuh zeuh anga amaherawh chu share rei kha kan phal lutuk dawn lo a ni. A chhan chu kan hun te a tam lutuk lo vangin chat hmang pawh khan kan response thei a, tin share duh kan awm kha chuan min lo hrilh ta mai ula tha awm e. Interpretation ah mihring te hian enge kan bawhchhiat thin? Dan tih kan hmu a ni. Pathian duh dan, Pathian thupek aw. Awle dan hi kan bawh chhe thin a ni tawrh aw. Dan awm lo se thil kha bawh chhiat tur kha awm lutuk dawn lo a ni tih kha kan rilru a lo awm a ni dan a ni. Genesis bung thumah khan Evi leh Adama Pathianin ei loh tur a tih thei khan lo ei ta a tih kan hmu a, ei loh tur a tih dan a pek. Genesis bung hnih chang 70 ah a chhia tha thei Thleina thei erawh hi chu i ei tur a ni lo, i ei phawt chuan i ei niin i thi ngei ang dan a ni tawrh. Rules and regulation kha a siam a ni. Awle. Chuanin bawhchhiatna avanga thi tih hi enge awmzia ni ang? Hei awmzia kan lo la hre lo mai thei ang e, awmzia ni ang tih kha kan sawi dawn a ni. An bawhchhia a, mihring takin an thi si lo va, enge ni ta ang? Kan sual avangin Pathian lakah kan thi, thlarau thi tih te pawhin an rawn sawi a. Conclusion kha helam atangin kan rawn siam leh dawn tho a ni. Pathian nena connection thi tih te pawhin a sawi thei a ni tawrh. Umm Pathian Pathian nena inzawmna inlaichinna chat inlaichinna tawp tih te pawhin a sawi thei a ni. Response kan la ngai chang lawk ang. Engemaw ngaihdan awm daih thei te pawh kha a lo awm ve tia chung zawng zawng te pawh chu kan hrilhfiah theihna turin kan hriat dan khan lo response ta ila tha awm e. Kan answer kan response mek laiin zaina kan zir hi pawimawh em em dawn a chuvang chuan eh rilru tawngtaina nen khan keini eh participants zawng zawng te pawh khan lo eh join ve ta ila tha awm e. Umm a tlangpui chuan kan hria ni tawrh aw. Dan kan bawhchhiat chuan misual kan lo ni ta a, chu chuan Pathian nena kan inkar a ti chat ta a. Chuvanga chhandam ngai kan ni ta bawk a. Aw le lawmawm hle mai PC a rawn sawi fiah e. Pathian mithmuha mihring thlarau lam thihna Isaac Messian a rawn ti a. Umm. Kan hre chiang hlawm nei tawrh aw. Jeffrey Laltan chhuah Pathian nena kan inzawmna thi. Umm. Mihring taka thi nghal tawp lam ni lo khan bawhchhiatna avanga thi kan tih chu eh ti hian ka rawn sawi leh lawk ang a, kan sawi kha a dik tlangpui hlawm a. Eh bawhchhiat ni khan Pathianin a hnawt bo va, eh khami nunna thing bul atang khan Pathian nena inlei chinna tih chah a ni kan sawi ang khan. Eh chuvangin Pathian nena kumkhua awm dun chu thil theih a ni ta lo va ni. Pathian lakah chuan thi kan lo ni ta a ni. Sualna hlawh chu boralna, meidil kalna a ni tih kan hria a ni tawh. Mahse, an thi nghal dawn tihna a ni kher lo va, an sual reng chuan an thi dawn, hremhmunah an kal dawn a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Amaherawhchu chu khami opposite te chuan fel chuan nunna an lut dawn a ni. Awle, tikhan a chiang ang tawh. Sual man chu thihna tih te pawhin kan hria a ni. PCN a rawn response na a lawm awm e. Chuanin a dawtah kan kal ang. Bawhchhiatna lo awmna chhan chu dan a ni kan ti a. Chhandam kan nih si loh chuan tinge dan hi a awm a ngaih le? Enge dan hi tangkaina? Mosia dan ang chi te, enge dan hrang hrang moral law kan tih ang chi te kha enge tangkaina ni ta ang? Enge dan chu tangkaina? Dan hi enge tangkaina? Bible context deuh lekin an chhiar ta ila, tunlai khawvel nena inmil viau tho pawhin tho na chungin. Dan a awm loh chuan sual a awm lo anga ngaih theih a ni. Umm. Sual a tha zawngin min thunun thei. Dan tangkaina a tha zawngin min thunun thei. A. Dan a awm loh chuan sual a awm lo anga ngaih theih a ni. Thil sual nia kan ngaih pawh kha dan awm miau loh chuan kan va puh ngawt thei lo ni tawh. Mosia dan te, moral law thuthlung thar ami zawng zawng te thupek sawm tih ang chi te kan inngaichang lawk ang, min vawng pawh kan ti bawk a ni tawh. Umm. Dan tel lo chuan technically in hmasawnna a awm thei lo. Umm. Awle. Hun rei lo te kan hawng leh lawk ang. Youtube lam atang rawn response duh an awm thin si a. Youtube lam atang pawh khan eh kan ngaihdan dan kha chu lo tilang ve pawp pawp ta ila tha awm e. Dan a awm loh chuan dan tel lo chuan inkaihhruaina mumal tak a awm thei lo tih kan hmu bawk a. Umm dan tel lo chuan mihring nun kha a dik thei dawn lo ni tawrh rorelna dik a awm theih nan dan a awm a ngai tih kan hmu bawk a ni. Awle a lawmawm hle mai dan chu tikhan kan hre fiah deuh tlangpui a. In sawi hi rawn belh chhah deuh hlek ka duh a kan sawi kha dik em em vek a. A pakhatna chuan enge dan a awmna chhan kan tih chuan Mosia dan te enge moral law te kha enge pawimawhna kan tih chuan hmasa berah chuan misual thiam loh chang kan nih zia min hriat tir a ni. Misual kan nih zia min hriat tir a ni. Chu chu a pakhatna. A pahnihna chuan sual man thihna a ni tih min hriat tir bawk. Kan hun ni tawh a, sual man thihna a ni tih min hriat tir bawk. Rawm bung thum chang 20 ah chuan dan avangin sual hriatna a lo awm a ni si a tih kan hmu a. Rawm bung thum chang 20 dan avangin sual hriatna a lo awm a ni si a, sual hriatna a nih chu. Dan hi a awm loh chuan sual tehna a awm dawn lo a ni. Dan hi awm a ngai a ni. Sual tehna a awm dawn lo, dan a awm loh chuan dan a awm a ngai tawp mai a ni. Dan awm lo se misual kan ni tih kan hre dawn lo a ni tiraw? Chu chu Bible context tak chuan kha kha kan interpret thiam dan chu a ni a. Rawmziakah vek. Tin, sual a lan chian leh zual theih nan dan a awm a ngai a ni tih a sawi bawk a ni. Bible context zawnga kan thlir chuan kan sawi kha dik vek tho a ni tih kha nia ka rawn sawi duh a nih chuan a dawt leh ah han kal dawn ta ila. Tinge Pathian khan dan Mosia dan kha a pek kher? Pathian leh mihring inlaichinna kha a chhut chat tawh si a. Va ngaihtuah awm, va ngaihtuah tawh awm loh tak kha a ni a. Enge va pek lehna chhan kher kha ni ang? Umm, mihring te hi hmangaih em em a hnena kir leh turin a duh tih kan hmu a. Kan awm mek dan hi a dik lo tih inhria Pathian lam kan hawi kir theihna turin, kan simna turin tih te pawh a awm thei bawk a ni. Puia. Rawn tel thar neuh neuh te kan awm a, a lawmawm hle mai. Dik lo tih kan inhriat phawt kha ngai tawrh a dan awm na chhan. Dan a awm loh chuan kan sual tih pawh kan la hre thei dawn lo a ni tih kha brother Puia rawn sawi tum kha niin ka hria. Sister Leba i mihring te hi hmangaih em em a hnena kir leh turin a duh. Chu chu dan hmangin an sual zia inhria se a tihna te pawh a ni thei ang. Heng te hi kan zawm famkim thei lo tih a hria a, kan zawm famkim thei lo tih a hria a, chumi avang chuan amah kan pan theih nan Aw, Pathianin dan a pek Mosia dan thuthlung thar, Pathian mizia a lantirna te pawh an ti. It reveals humanity needs for a saviour. Awle, Isaac a kan lawm hle mai. Brother Sawma, Pathian Lalrama awm tur chuan a Lalram dan, Law of Kingdom, kan zawm a ngai tih a ni. Hei pui a tha khawp mai. Ram tiama lut a cheng tur chuan a ngai. Kan la rawn thual leh turah a ngai la. Pathian chu a dik a ni tawrh aw. Chuvang chuan Awle tihian ka rawn sawi lawk ang a theologian thenkhat te phei chuan an han zir chian chuan Israel ten rinna hmun khat an vawn theih nan tih te an zir chhuak a ni. Israel te khan rinna hmun khat an vawn theih nan tih te khan zir chhuak a. A pahnihna chuan society tak pawhin dan leh dun siamna ah pawh a pawimawh tih an hmu a ni. Dan hi society ang tak pawhin chu chu kan zir chhuah a nia. Chu ai ril zawk te leh thuk zawk te pawh tam tak zir chhuah tur a la awm ang a. Amaherawhchu tuna kan rawn sawi tlangpui kha han ngaihtuah chian tak tak chuan Pathianin a ngaihtuah leh em vang a ni, a hmangaih em vang a ni tih kha kan sawi thei a ni. Pathian khan min khawngaih lo se chu kan sual zia hriat nan dan min pe lo ang. Thlarau sual eh Efesi bung hnih chang hnih a kan hmuh kha eh thlarau sual hnuaiah khan kan duh zawng zawng tiin nuam kan tih zawng zawng kan ti ang a, tin kan thi ngei bawk ang tih kha a chiang a ni tawrh aw. Kan awm dan chu thlarau sual duh dan a nih vangin Pathianin mihringte chu a la thlah thlam lo va, a la ngaihtuah em em a ni tih kan hmu a ni. Thil sual an ti chung pawhin an sual zia a hriat tir a, divine plan a ni thei ni tih te pawh kha eh thuthlung thar bu kan en kha chuan a hriat theih bawk a ni. Chuanin Brother Sawma hian a rawn ziak a hi ka rawn thual leh duh a, Pathian Lalram a awm tur chuan a Lalram dan, Law of Kingdom, kan zawm a ngai, ram tiam a lut cheng tur chuan a ngai a ni tih hian eh han add bawk ila chuanin khitah khan a Brother Fakte khan a rawn ziak zuai tawh a, khi khi ka rawn thual nawn leh duh bawk a. Mosia dan tih te, moral law tih te kha khan Pathian mizia lantir ni te pawhin an sawi a ni. Bible study dangah te pawh khan kan lo zir tawh a. Mosia dan te khan entir la, i ui re tur a ni lo tih kan hmu a, ruk i ru tur a ni lo, i vengte dawtin hek suh, awt suh tih ang chi te, Khang zawng zawng tual tha tur Pathian mi zia kha lang chir, Pathian dik a nih zia kha lantir a ni. Pathian kha ui re dawn lova, Pathian kha a awt ngai reng reng lo a ni. Tin, Pathian hming a ranin lam suh a tih pawhin Pathian thik thu chhia a nih zia kha lan a lang a ni. A ropui em avang khan, a dik em avang khan khang hrang hrang kha Pathian nihna kha khang khan a lantir ve bawk a ni an ti thin a ni. Chuanin moral law kan tih Korinth thawnkhat bungruk chang kua chu chang sawm pakhatah khan han sawi lawk ka duh a, mi dik lo te tan chuan mi dik lo te tan chuan Pathian ram an chang thei dawn lo tiin hre na a, bumin awm suh u, inngaihhmang te, milem bia te, uire te, mihur te, mawngkaw hur te, ruk hmang te, duham te, zu ruih ching te, mi deu ching te, hlep ruk ching te chuan Pathian ram an luah lovang a ti a ni. Pathian kha thianghlim em em a ni tawh. Khang zawng zawng lakah khan ani chu fihlim em em a ni. A bula awm tur kha chuan kan fihlim a, khang dan zawng zawng kha kan zawm ve kha a ngai a ni. In thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a ti a ni. Pathian kha heng zawng zawng lakah hian a thianghlim mai ni lovin a bula awm ve tur chuan heng laka kan fihlim hi ngai a ni tih kha han hre chiang bawk ila kha kha ka rawn telh ve leh mai mai duh a ni. Chuanin kan kal zel ang. Eh, sawi duh kan neih kha chuan inthlahrung lo ta ila ah a dawt leh ah kan kal ang. Verse 3 na kha chang thum na kha kan chhiar lawk ang a. An zingah chuan keini pawh kan tel vek a, kan tisa chak zawng umin kan tisa duh zawng leh ngaihtuah zawng kan ti thin a, midangte ang bawkin Pathian thinurna tuar tur reng apiang kan nih kha tih kan hmu a ni. Midangte ang bawkin Pathian thinurna tuar tur kan ni a ti a, a chhan chu thil kan tihsual vang a ni. Kan tihsual ni atang khan kan duh zawng chu Pathian duh lo zawng a lo ni ta a tih kan hmu a ni. Mihring duh zawng leh it zawng kha chu Pathian opposite vek ang kha a lo ni ta a ni. Pathian pawi kan lo sawi ta a ni. Heti hian an tehkhin chin ila. Anih chuan Mizoram Traffic Police han en ta ila, helmet khum lovin Traffic Police bulah tlan ta la engtin nge an lo ti ang che tih te kha hemi entir nan simple takin han sawi ta ila tha awm e. Helmet khum lovin traffic bulah an tlan ta la engtin nge an lo ti ang che. Dan kha han bawh chhe ta ila engtin nge min lo ti ang. Pawisa kan chawi ang tiraw? Pakhat a awm a, kha kha hremna pakhat a ni. Min hrem ang, pawisa pawh kan chawi ang. Awle hremna kha chu awm ngei dawn a ni tiraw? Dan kan bawh chhia tih min hriat tir ang. Umm. Awle. Enge thil dang la awm thei te kan la hriam aw. Dan hmang vekin hrem kan ni ang. Lawm awm e, Brother Johnson-a dan hmang vek khan an hrem dawn ni tiraw? Umm. Kan chiang a ni tiraw? An hremna chu pawisa chawi nia maw dan hmang vek khan an hrem ngei ngei dawn a ni. Hremna chu an hmu ngei ngei dawn a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi kan tihsual ti ta ila keini tan chuan nihsual a ni tawng chu. Nihsual plus kan tisual a tunah pawh hian tihsual tam tak kan lo nei tawng. Hemi kan tihsual leh nihsual avang hian hremna hmu ngei ngei tur kan ni, thi ngei ngei tur kan ni. Sual man chu thihna a ni si a. Khatiang chiah khan a ni, dan chuan a hrem thin a ni. Tiraw Pathian kha dik em avang khan a hrem thin a ni. Eng emaw induhsak zawng te khatiang khan traffic police te ang kha chu a lo awm mai thei, an kal tir mai thei, tisual leh tawh suh pawh an ti mai thei. Amaherawhchu dan dik tak an kal dawn kha chuan an hrem ngei ngei a ngai a ni tiraw? Pathian kha dik si a, hrem ngei ngei kha kan ngai a ni tih kha kan hmu thei a ni. Brother Sawma, dan min hriat tir ang, enge danin a phal a, danin a phal loh min hriat tir ang, chumi hnu lamah min hrem bawk ang tiraw? Kan sawi tawh ang khian. Awle lawmawm e, tunah chuan sharing na neih te pawh kan hawng ang a, hun te pawh kan hawng ang. E a dawt leh kan kal anga verse 5 leh 6 hi kan chhiar leh lawk ang e. Kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih lai khan Krista nen min ti nung leh ta hlawm a, a khawngaihna avanga chhandam in ni. Krista Isua chuan min kai thovin van hmunah te min thut ho tir ta a. Krista Isua aw min thut ho tir ta a tih thleng kha a ni. E ni Pathian khawngaihna grace hi enge awmzia? Enge grace leh mercy danglamna tih te pawh kha a ni thei ang chu. Pathian khawngaihna hi enge awmzia? Kan hriatthiam dan. Enge awmzia ni thei ang? Brother Puia phur e vang ni lova duhsakna tiin a rawn sawi a, awle a lawmawm e. Thlir dan hrang hrang atang han kan rawn thil dawn ni chuan a nihna tak rawn sawi theih kan tum ang a. Enge khawngaihna hi keimahni atang hian kan lo hriatthiam ve dan hrim hrim tih te pawh kha. Midang khan lo ti ve ta khawngaihna hi enge awmzia? Eh, a share a share duh kan awm pawh khan hun kan hawng a ni tih kha eh han hre ta ila. Sawi duh kan neih chuan lo sawi ta ila khawngaihna hi enge awmzia? Phu lo chung chunga a thatna kan dawn thin hi a ni. Aw, a dik khawp mai. Phu reng vang ni lova duhsakna. Phu lo chung chunga hmangaihna vanga thil pek tih te pawhin a nih theihna lai kha a awm a ni tawrh aw. Hmangaihna vanga thil pek, hmangaihna vanga thil pek. Sawi duh nei kan awm kha chuan kan in unmute mai dawn nia aw. Ai, chat ah chuan a chiang lo deuh e tia sawi duh nei kan awm kha chuan. Lainat awm, chhan ngai, puih ngai, tanpui ngaih avanga duhsakna thil tih. Jeffrey-a Brother Jeffrey-a kan chhiar leh lawk ang. Mercy deserve to death but forgiveness God not giving us what we deserve. Mercy leh Grace tih kha a ni na takah chuan a awmzia kha hrang a ni tawrh aw. Mercy hi Mizo-ah JF Dictionary-ah chuan zah ngaihna tih te pawh kha a awm thei. Niin an sawi a, chuanin Grace kha chu khawngaihna te pawh a ni thei ni. A ni tih la dik awm e. Nih tur ang ni phak lo chunga rilru put thin tih kan hmu bawk a, hmangaihna lan chhuah tirna tih kan hmu bawk a ni. Awle. Tihian kan rawn conclude mai tang a kan sawi kha a dik vek ang erawh chu Grace leh Mercy tih kha kan chian loh kha a awm a, he khami chungchang kha tawi teng ka rawn sawi bawk ang a. Eh Grace kan tih chuan entir nan pakhat ka rawn peng a, eh kan phu miah loh thil zawk kha a ni Mercy eh Grace kan tih chuan Eh Grace kan tih chuan entir nan eh naupang pakhat khan exam nah khan pass mark kha 40 ni ta se 35 kha a hmu a ni. A phu miah lo eh a pass lo a ni kha tih kha kan hmu chiang a ni. Amaherawhchu chu zirtirtu pa khan a khawngaih em avang khan mark nga dang kha a belh leh a, 40 hmu ta a ni. A thiamna en chuan a phu miah lo, amaherawhchu kha kha Grace a ni. Khawngaihna avanga khatiang a pass tir eh kha pa khan a phu lo a ni, a nihna dik takah chuan chu chu belhna engmah eh nakinah ka rawn sawi fiah leh ang chiang zawkin Mercy erawh kha chu enge eh khami ni lo deuh hlek blessing kan tih ang chi te pawh keimahni eh dawn theih ang chi te pawh khan an sawi ta ila Mercy kha chu kan zir ber nih lo vangin kan sawi lutuk lo ang amaherawhchu chu Grace kha a pawimawh ta a ni. Grace chu khawngaihna kan phu loh thil a thlawna kan dawn hi a ni. Mihring hian Pathian ngaihdamna hi kan phu mawlh lo a ni nia dik takah chuan a chhan chu thil kan tisual si a, a chhan chu thil kan tisual a ni. A man kan pek ngei a ngai a ni. Kha naupang pawh kha fail tur a ni. A a e a fail ngei tur a ni. Tin, kan thil tihsual chu man kha kan pek ngei ngei ngai a ni. Kan tihsual rulh let theih tur chuan amaherawhchu chu kan pek let theih loh chuan hremna kan tawrh ngei a ngai a ni. Thihna kan hmachhawn ngei a ngai. Amaherawhchu, khami zawng zawng kha Pathianin min pek sak tawh a ni, Isua Krista hmang khan tih kha kan hriat a pawimawh a ni. What we don't deserve tih ah hi chi hnih, Grace ah hian salvation ni a, mercy a deserve ah hian judgement tih ang te pawn Jeffrey hian a rawn sawi a ni. Awle, Tikhan hemi chu kan kal san leh ang. A dawt leh ah hian verse 8 and 9, Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Chu chu in thawh chhuah a ni lo, Pathian thil pek a ni. Thil tha tih avang in a ni lo, chuti ni sela mi in a chhuang dah ang e. Grace chi kha khan an sawi zuai a, khami kha enge awmzia ni ang, rinna avanga khawngaihna chhandam tih hi enge awmzia ni thei ang. Ka response leh lawk teh ang. Sawi fiah duh nei kan awm chuan sawina hun kan hawng ang a. Kan rin chuan chhandamna chu phu lo mah ila khawngaihna in kan chang thei. Umm. Awle, a lawm awm e. Khawngaihna vangin min chhandam, min chhandam chhuah zalenna chu rinna kal tlangin kan chang. Chhandamna chu rinna kal tlangin kan chang. Pathian min chhandamna hi amah kan rinna avanga chang tur kan ni. Thil tha tih vang ni lovin tih te pawhin kan sawi ni tawrh. Dan kan zir tunah khawngaihna khami laka tang khan engtin nge kan fihlim theih tih lampang kan zir ta a ni. Umm. Awle, a tlangpuiin kan hre fiah a ni tawh hei hi chu sermon velah eh kan lo hre nel nual tawh bawk a. Han en ta ila screen sharing kha kan hmuh theuh ka ring a, eh the gospel tih a ni a, a hma chuan keimahni leh God kha sual khan min then hrang a ni, sin khan we are separated from God because of our sin chuanin a pahnihna khan eh good works hmang khan Pathian nen khan kan inrem thei lo a ni, chhandam kan ni thei lo a ni, the problem cannot be solved by doing good work. a thleng thei lo a ni. Thil tha tih hmang khan chuanin our faith in Jesus can restore our relationship with God a pathumna khi kan hmu a, cross kal tlangin tih kha kan hmu a ni. Hei hi khawngaihna kal tlanga rinna chhandam tih te pawhin theologian thenkhat te chuan an sawi a. A pathumnaah khian chhandamna chang thei tur chuan a khawngaihna kal tlanga kan rin khan a lo indawh kim chiah a ni. Chhandamna chang thei tur chuan a khawngaihna kal tanga kan rin khan a lo indawh kim thei chiah a ni tawh. Rinna kha pawimawh em em a ni. Min khawngaih tawh a, kan lo rin kha pawimawh a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Awle chat ah kan lut leh ang. Verse 10 ah thil tha kan ti ngei tawh dawn a ni. Verse 10 kha kan chhiar phawt ang a. Krista Isua chuan thil tha ti turin min siam a, A kut chhuak ngei kan nih tak hi thil tha tih chu kan awm dan tura Pathian buatsaih lawk a ni. Thil tha tih atan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, tih kha a ni. Kha kha chang lar tak a nia kan hria ang a. Eh, accept and receive Christ in our life. Ale, Brother Messi a lawm awm e. E previous question a rawn chhang a. Chuanin verse 10 kan en khan a dawt leh kan kal anga. Thil tha kan ti ngei tawh dawn a ni. Krista neitute tana Pathianin a buatsaih lawk dan a ni si a. Tiraw? Krista neitute tana Pathianin a buatsaih lawk dan a ni. Ani chuan ringtu An nuna danglamna awm chuang lo te hi engtin nge a awm theih? An nuna danglamna awm chuang lo te hi engtin nge awm theih? Thil tha kha an ti lem chuang lo a ni. Repentance kha ka rawn ziak tel chiah lo a, mahse tah hian thil tha bik rawn tin zawn avangin thil tha kha kan sawi phawt ang. Pathianin a ruat lawk dan a ni si a thil tha tih kha. Engatinge eiru te an la awm a? Repentance nen chuan a la inzawm tho a nih chu. Danglamna awm chuang lo ringtu kha engtin nge an la awm theih? A chhan chu Pathian Lalram dik tak an nunah la thleng tak tak lo a ni theiin a tih kan hmu ni tawh. Pathian nen an la inzawm tak tak loh vang a ni. Ale. Isua khan a nei tak tak lo ni tih te pawhin sawi theih bawk a. Mihring hian duhthlan tur kan nei vek a, tha leh tha leh chhia kan duhthlanna ah a innghat a, hremhmun leh vanram kal pawh kan kutah vek a innghat a ni. Isua nei chu chu tlumah se tho leh ang. Mihring hian duhthlan tur kan nei vek a, tha leh chhia kan duhthlanna ah a innghat a. Hremhmun leh vanlung kal pawh kan kutah vek a innghat a ni. Thil tha tih kha Pathian khan a lo buatsaih lawk si a tih kha a ni tlat bawk si enge chhan ni ta ang. Tinge an duhthlanna kha sualin a la control tlat si tih ang chi te pawh khan zawhna kha la awm zel thei kha a ni. Eng emaw share duh nei kan awm chuan hun kan hawng reng e aw, keimahni kha kan in unmute mai dawn nia. Tirhkoh Paula hian nitin ka thi a tih chhan deuh ang hian mihring mihrinna rilru ngaihtuahna a la awm tlat a. Khawvelah kan la awm tlat avangin entir nan mit chak etc a bo daih thei si lova tih te pawh a awm a ni tawrh. Enge chhan ta ang le tih kha a ni. Sual a ni tih kha an inhre lo mi? Thil tha tih awmzia hi Pathian tha, Pathianin tha a tih tihna a ni. Pathianin tha a tih kan tih lohna chhan chu chhan tam tak a awm thei ang, van kai duhna vang chauha ringtu intih vang te, ham thatna duh vang chauha Pathiana beiseina kan neih vang te, Pathian rilru chhungril pawh pha lova kan inzirtir vang te a ni. Umm. Awle, Brother Puia'n Point hrang hrangin a rawn then a, a lo awm hle mai. Piantharna dik tak an la chang lo ni te pawhin a ngaih theih a ni tawrh aw. A chhan chu simna tel lo piantharna chu engmah lo a ni si a, sual haw lo ringtu chuan Pathian a la nei lo a ni. Ni chin ah khan kan sawi a, inpumpekna unconditional surrender kan la neih thin loh vangin tih te pawh kha a awm thei ni tawrh a, tlansan duh lohna mahni kan zir tak. Eh, moral law kan tih Corinthian khatah phei kha chuan uire te, Duham te, zuruih ching te, mi deuh ching te, hlep ruk ching te chuan Pathian ram an luah lo vang tih te khan a lo sawi piap piap mai si a. Inthianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a ti piap piap mai bawk si a. Umm awle a lawmawm e eh inhnialna hrang hrang hi hetah te pawh hian a awm ve thin a conservative leh liberal deuh te pawh an awm thin a hetah hian umm hei hi rawn tarlan leh lawk kan duh a hemi good works bikah hian. Kan hmuh theih chuan a hmasa berah Pathian a awm a, mihring kha kan sual a. Chuan dawtah Pathian khawngaihna a awm leh a, Pathian khawngaihna kha Isua Krista kal tlang khan a rawn lantir a. Chuanin Isua Krista kan sual rinna kan lo neih chiah khan thiam chang kan lo ni ta a. Chumi hnuah chuan thil tha tih khan a rawn zawm mai ni, chumi hnuah salvation kan lo nei a. Tin, Pathian rinna kan lo neih chiahin repentance a awm a ngai kan ti bawk thin a ni. Man free will response increase faith and good works. Chuanin a piah a rawn kual kha kan hmu a, secular good works thil tha tih vang khan no salvation tih kan hmu a, Jewish works of the law ang khan no salvation an hmu bawk a, faith kha pawimawh em em khatah khan rinna kha chuanin hei hian a ti chiang deuh hlekin ka hria a, hetah hian rawn sawi chian duh ka nei a ni. Eh theologian pakhat ka ngaihsan em em na example a pek dan a ni a, eh ngun takin lo ngaithla ta ila min puih ngei pawh eh ka beisei a ni. Eh tihian han ngaihtuah ta ila hei hi Story a ni a, sazuartu pakhat hi han tehkhin ta ila. Sazuartu pakhatin mi a sat hlum a, a sa zawrhnaah khan intihbuaina a awm a, mi a sat hlum a ni. Chuanin a pawikhawihna avang khan eh police khan an man a, lockdown ah. an khung a, kar khat chhung investigation an ti a ni. Kar khat chhung investigation an tih lai khan a nupui khan a pasal leh a fa naupang te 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 chu a lo tlan bo san a ni. Investigation lock up a a tan lai khan a nupui khan ui reh sanin a fa naupang te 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 chu tlan bo san a ni. Chuanin investigation a an han hmuh chhuah khan misual thah hmang mai bakah ruk ruk te pawh kha a lo ching thin a ni kha pa khan. Mi a thah mai bakah khan ruk ruk te kha a lo ching a ni. Chuanin rorel tu hmaah hruai a ni dawn ta a, chung thu an rel dawn ta a. Hetiang misual tak a nih hi chuan a chungah damchhung lung in tan a nih loh vek chuan khaihlum a ni dawn a ni. Amah kha thihna kha thlen ngei ngei dawn a ni. Chuanin court ah an hruai ta a, chung thu an rel dawn khan magistrate hmaah chuan thiamthu sawina hun an han pe ta a ni. Engmah an sawi hma khan magistrate hmaah chuan chu pa chu thiamthu sawina hun an pe a ni. Mahse kha pa khan thiamthu sawi tur engmah a lo nei reng reng lo va, thiamthu sawi tur engmah ka nei lo a ti a ni. Amaherawh chu he he pa hian mahse thil pakhat chiah dil duh cheu ka nei a ni. Min khai hlum dawn emaw, dam chhung lung in ka tang a nih dawn pawhin chumi a thlen hma chuan thil pakhat ngen duh cheu ka nei a ni a ti a ni. Heti hian kha pa khan a ti ta a, Lock up a ka tan chhung khan investigation an neih chu khan kar khat khatianga ka awm chhung khan min lo hrethiam lawk ula. Aw in lamah ka nupui chuan min lo ui reh san a, ka fapa naupang te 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 chu a lo tan bo san a ni. Chawpetu tur pawh nei lovin ril ṭamin an lo ṭap vak vak a, ṭhenawm khawveng ten Chu chu an hriatin an lo khawngaih a, chaw te an lo pe a, an lo buaipui a ni. Chu chu ka hriatin ka rilru na em em mai a ti a. Chutiang chuan a sawi zel danah ka kawl hi min bun tirin police pawn min veng reng rawh se. Chutiang chuan ka fate hi ka thih hma emaw dam chhung lung in ka tan hma hian va hmuh a, a enkawltu turte hnena va dah ka duh ni tiin a sawi a ni. A beisei a chau hle ni tih a hriat thei a ni. Tichuan in duh leh chumi hnuah chuan mi hlum emaw lung inah chuan dam chhung atang tur chuan ka inpeih e a ti a ni. Kha pa kha chuan a chau hle ni tih a hriat a ni. Amaherawh chu rorel tungil nei tak chuan a khawngaih ta tlat mai a ni. A dik leh dik lo enfiah turin mi a tir nghal a. Chutiang a sawi ang reng chuan a fate chu chutiangin an lo awm em tiin a va tir nghal a ni. Amaherawh chu an kal chuan a chanchin a sawi zawng zawng chu a lo dik vek tih an va finfiah ta a. He rorel tungil nei tak mai hian a khawngaih ta em em a. Chu pa chan chau em em mai chu a chanah a indah ta a, a khawngaih em em a ni. A awm sual hle mahsela a khawngaih em em a ni. A chan a chauh lutuk avang leh a fate khawngaih em em avang khan roreltu chuan ti hian a ti ta a, I thil tihsual hi a nasa em em a, i pawi khawih pawh hi nasa em em a ni. Amaherawh chu i thubuai hi ka ching fel anga ka release tawp mai ang che tiin a hrilh a ni. A buaipui ngai zawng zawng ka buaipui anga, kal la, i fate chu zuk enkawl rawh, tun hnuah tisual leh tawh suh a ti a ni. Chu magistrate, chu roreltupa chuan kha pa tan khan a van lawmawm dawn em ve aw tih kha hriat theih a ni. A inthiam lova, engmah a beisei tur a nei tawh lova, a channa chau em em a beiseina neih chhun pawh kha a fate vawi khat chiah va hmuh kha a ni. Chutiang khawp chuan misual nih a inhre tawh a ni. Heta kan hmuh theih chu khatianga pek sak vek a tum kha chuan a lawm em em dawn a ni. Dan a awm loh chuan khawngaihna a lang thei dawn lo a ni tih kan hmu thei a ni. Dan ang takin kal sela a thi emaw dam chhungin lung in atan a ngai dawn a ni. Dan ang tak kha chuan kal ta se amaherawh chu khawngaihna avang khan a escape thei dawn ta a ni. Chu pa chu va lawm dawn em ta rawh. Amaherawh chu tiang hian en leh zel ta ila. Chu pa chu rorelna court a thiamthu sawina dinna hmunah chuan a din chu an han en chuan a lo lawm hauh lo mai a. A chhan chu enge kan tih chuan chu pa chuan rorel tupa khan a sawi dan chuan kal la tisual leh tawh suh, i thil tihsual zawng zawng hi ka pe vek tawh a tih zawh khan chu pa chhanna chu ti hi a ni. Tihian ka va haw ringawt ang a, heta lock up a rawn. Jail a rawn tan leh tho hi ngai lovang maw? a ti a. Chu magistrate pa chuan, Aw ngai tawh lo ve, ka khawngaih che a, i sualna zawng zawng kha ka chinfel dak sak dawn che a, man zawng zawng pawh ka pe vek dawn a ni. Chuvang chuan kal mai rawh, a ti a. Chu pa chu an inngaihtuah leh vang vang a, ka ho mai a. Chutah chuan tihian ka va haw ringawt ang a, min ngaidam mai ang maw? Ka thih te ngai leh dawn lo mi? Dum chhung lung in tan ka ka tan a ngai dawn lo mi tih khan a sawi leh a ni. Amaherawh chu chu pa chuan, Aw ka khawngaih che a, eh i sualna hi nasa em em a, amaherawh chu ka khawngaihna avangin a man ka pek sak dawn che a. Chutiang chuan an inzawt inzawt a vawi hnih vawi thum vel. Chumi hnuah chuan chu pa chuan a hrethiam ta a, roreltu mitmeng chuan en a ngil nei tak a nih zia a hmuh chuan a ngaihdamna chu a ring ta chiah mai a ni. Chumi a ngaihdamna rin hnu chuan a biangah lawmna mittui a lo luang ta a ni. A ipteah pawisa thum pawisa 30 khawr nasa deuh chu tap tual chungin lawmthu sawi nan a pe dawn a. Amaherawh chu roreltupa chuan khami beisei vang khan ka ngaidam lo che, ka khawngaih vang che a ni, a ti a ni. Chu pa chu lawm em em a ni. Ngatinge hma khan a ngaidam tawh si a, vawikhat a sawinaah khan Ngatinge la lawm theih loh kan tih chuan a la ring lo a ni, a ngaihdamna kha a la ring lo a ni. Amaherawh chu a rin hnu kha chuan a ngaidam tak tak a ni tih an hriat hnu kha chuan a biangah lawmna mittui kha a lo luang ta a ni. Khami nih kha chuan enge kal la tisual leh tawh suh tia va tihsual leh pawh kha har tawh dawn ni tiraw? Khatiang chan chau tak tawh hnua beiseina thar rawn awm leh kha chuan Thil tih thil tisual leh thei dinhmunah khan a dintir vak tawh lo ni tawh nihna takah chuan. Tin, min ngaihdamna hi kan rin ngam loh avang hian a ni lawmna kan lawmna chang kan hriat loh thin ni. Joy of Salvation nga tinge kan tum buau thin Kristian ni si, min ngaihdamna avang hi lawmna chang kan hre lo thin ni. Kha kha application lama la pawimawh dawn ni tih kha kan sawi lang leh duh a ni. Chuanin kan en leh ang application lamah tuna kan kha mi zul zui ang kha kha grace chu kan zir thla dawn a ni. Application ah rinna avangin dam kan ni thei tih kan hre ngei anga rinna avangin rinna avanga chhan Chhandam kan ni thei ni tih kan hre ni. A nih ti nge ringtu in ti si, thil sual an tih inchhirna an neih vak lo emaw nge an tih sual nawn fo? Hma lawkin thil tha kan ngei tawh dawn a ni. Krista neitute tana Pathian in buatsaih lawk dan a ni si tih kan zir chhuak a. Engati nge ringtute, ringtu in ti si te hi thil sual an tih inchhirna an neih vak loh eng tih sual nawn fo an hi ni ang? Mahni nun tang te phan a tehkhin thei ang chu. He duh nen awm Brother, keimah ka lo share lawk ang chu. Aw, awle. E, nia, chat ah khan nia ka lo sawi deuh thuak a. I nia hei ringtu inti te hian thil sual kan tih hian inchhirna vak pawh kan la neih loh thin na chhan chu Pathian kan la hmangaih tawk loh tak tak vah Pathian hmangaihna tak tak kan la neih loh vang hi niin ka hria keimah chuan. Nia ka experience atangin sawi ta ila keimah pawh hi Pathian chhandamna ka pawm hnuah Isua Krista ka accept hnuah hian i amah tawnna tak tak la neih ka la neih hma kha chuan thil sual ka tih hian inchhirna em em ka nei lo va han han tih zui zel te pawh ka la ching ni sim sim te pawh ka har ka ti a sim pawh ka tum ngai lo mahsela Pathian hi eng nge ni ka thinlung zawng zawngin ka zawng ka ti dawn nge ni khami tang hei ka pi tawngtaina zarah a nia i Pathian hi ka thinlung zawng zawngin ka zawng ve thin a tah chuan Pathian nena intawnna tak tak an han nih chinah kha chuan thil sual ka tih hian ka inchhir thin a sim duhna thinlung ka nei a la fam kawng engkim ah famkim lo mah ila amah hmangaihna ka neih tawh vangin i sual tih kha hreawm ka ti tawh hei Pathianin a thupek te zawm turin min ti tih ka hria ka amah ka tawn hma pawh khan mahsela a thupek ka zawm loh pawh khan inchhirna ka nei chuang lo mahse amah ka tawn tak tak Amah kha hmangaihna a nih zia, a duhawm zia te, a mawi zia te, a that zia te, a khawngaihna nasa zia te kha knowledge anga hria ni lovin experience anga ka va experience miau vang khan i inchhirna tak tak ka nei a, kha khan simna kawngah min hruai, thil tha tihna kawngah khan min hruai ni khan ka hria. Kha kha keimah testimony leh ka experience atangin ka rawn share duai nih chu ka lawm e. Awle, kan lawm lutuk e Brother Sawma, a ropui hle mai. Pathian hmangaihna. Sawi share duh nei te kan la awm em aw? Thil tha kan tih theih lohna chhan chu Pathian kan hmangaih tawk loh vang a ni. Thil tha kan tih thin te pawh hi hmangaihna a tel loh chuan engmah lo mai a ni. Pathian hmangaih tak tak tur chuan amah kan rinna ngawt ringawt a tawk lo a, amah nena intawnna tak tak, personal experience relationship encounter, kan neih a ngai a ni. Amah kan hmangaih tak tak tawh chuan inpumpekna leh thil tha tih duhna in kan lo khat tawh mai thin a, turu amah hmangaihna. Share duh kan awm chuan han share ta ila. Himani experience atang pawhin Pathian hmangaihna thinlung kan neih tak tak khan a ni tawh. Pathian hmangaihna thinlung neih kha amaherawh chu thil theih ngawt kha nih lohna chen kha a awm ve bawk a ni. Pathian va hmangaih let va hmangaih tawp kha thil harsa tak kha a ni ve a ni tawh kawng lehlamah chuan. Umm. Enge aw share duh kan neih chuan an share leh ta ila kan in ngai chang a. Umm. Aw kan nei lo nih chuan ti zawng hian hemi bik hi ka rawn thuan leh duh a. Misual kan sawi ang deuh khan misual kha chuan a sualna a hria a ni tiraw? Eh, hrem a nih tur pawh kha a inpawm thlap a ni dan hnuaiah. Beiseina pawh kha a nei tlem em em a, a chan kha chau em em a ni, amah kha tlawm a ni. Mahse just in a just danah khan phu lo a inti em em a ni, roreltuin a chunga ro a rel danah khan phu lo a inti em em a, a thap thei hial a ni, a lawm lutuk kha. A tihsual nawn a tihsual nawn kan ring em? Tin a tihsual khan nawn leh khan in ngaidam tawh si a tiin a inchhir ngei a rinawm a ni tiraw? Chuan anih chuan kan sual avang khan kan lo inngai tlawm lovin kan lo inthiam vak lo nge? Tuna kan sual avang hian kan lo inngai tlawm lovin kan inthiam lo vak lo nge? Chutiang anih chuan min ngaihdamna pawh kha kan tan a hlu vak dawn lo ni tiraw kan inthiam vak loh, kan inthiam loh loh kha chuan nge a ngaihdamna kha kan rin ngam loh vang zawk ni ang tih te pawh kha zawhna a awm thei a ni. Kan sual kan tih hi kan lo inhre vak lo nge kan inhre tho mahse kan lo inthiam lo vak lo a mi tih te pawh kha a awm thei a ni. Kan inthiam loh vak loh kha chuan thil awm thei chu a ngaihdamna pawha kan tan a hlu vak dawn lo a ni. Thil dang awm leh thei chu a ngaihdamna kha kan rin ngam loh vang kha a ni kha pa ang deuh bawk khan. Tiraw, chutiang chu kawngka zaua lut an tih chu ni thei ngem a ngaihdamna eh amah rin tawp lohna kha. Chuanin a zawhna pahnihna last question ah kan kal ang. Anih chuan enge kan tih ngai ta? Hmangaihna neih tawp pawh kha thil har tak a ni ni dik takah chuan a neih chuan enge kan tih ngai ta. Ka sual zia chu beng hriatna chuan ka hre liam ve mai thei a ni. Misual ka ni tih chu beng hriatna chuan ka hre liam ve mai thei a ni. Brother Sawma rawn share ang khan. Eh, mahse min va inthiam loh tir lo ve tawh khami vang khan. Ka sual zia kha ka hria mahse beng hriatna chuan ka hria min inthiam loh tir em em hran lo a ni. Sim duhna thinlung pawh ka nei chuang lo a ni. Pathianin min ngaihdamna pawh chu ka lawm phah vak lo a ni tawh. Pathian ropuina tawh pawh chu ka hre fiah vak lo a ni. Rin chu ka ring maithei mahse lawm tak tak turin ka tihsual kha pawi ka ti vak tlat lo. Rin kha chu kan ring ve mai a ni tawh. Mahse lawm tak tak turin ka tihsual kha pawi ka ti vak lo tlat a ni. Pathianin min ngaidam thei a ni tih kha chu tet tet atanga kan inzirtir avangin kan thinlung khan a lo ring nghet tawh a. Amaherawh chu thil kan tihsual hian nga tinge pawi kan tih vak loh tih te pawh kha zawhna a awm thei a ni. Ani chuan heng zawng zawng hi thinlung tak tak benga hriatna leh pawn tak pawn lang taka hriatna a ni kan sawi a. Heng zawng zawng hi thinlung tak taka hre tur hian enge kan tih ngai ang? Thinlung taka la turin Pathian ngaihdamna hi engtin nge kan lawm phah ve thei ang? Engtin nge kan sual ka sualna atang hian ka inthiam loh ve thei ang? Tih zawng ang kha kan hrethiam em aw? Heng zawng zawng hi thinlung taka hre tur hian engtin nge ka tih ve thei ang? Enge ka tih theih? Pathian nena intawnna, personal encounter, nei tak tak tur chuan inpumpekna nena amah kan zawn ve a ngai a ni. Thinlung zawng zawnga zawngtute chuan an hmu thin. Amah hmutute chuan an vawikhat hmuhnaah an hmangaih nghal thin love at first sight, inpumpekna a pawimawh ber tih te pawh kha kan hmu a ni. Brother Sawman a rawn ti a. Ngaia kan neih thinna te paih thlakin tin Brother Johnson a rawn sawi bawk a ni. Kan thil sual khan min inthiam loh tir vak tawh lova, ngaihdam kan nih pawha kan lawm phah vak lova, enge kha kha a chhan niang enge khatiang zawng zawng tawpsan tur khan kan tih ngai. Kan zawhna kha thui deuh hlek avangin tawi zawngin kan rawn siam a. Ngai kan neih thinna te kha kan paih thlakin Brother Akima te share duh kan nei em aw? Sister Ngaihsaki te, Sister Tetei te. Brother Puia, Pathian duhna tak tak nena thu kan ngaihven a ngai a ni. Umm. Tichuan a hnuaia mite dinhmunah hian kan lut ang, Tirhkohte bung hnih chang 37. Tin, chung thu chu an hriatin an thinlunga chhun ang an lo ni ta a. Peter leh Tirhkoh dangte hnenah chuan, Unaute u, engtin nge kan tih tak ang? an ti a. A dawt leh ami hian a zui leh thin. Tirhkohte bung atang 32, Chung thu chu a hretute kan nih hi, Thlarau Thianghlim Pathianin a thu zawm apiangte hnenah a pek kha hretu a ni ve bawk a, an ti a, an chhang a. Lo awm hle mai Brother Puia thu hretute. Pathian hi kan hriat chian a ngai, hriat chianna kan neih loh vang. Hma lama kan sawi ang deuh bawk khan PC Hlutein a rawn sawi leh a. Pathian duhna tak tak nena thu kan ngaihven a ngai tiin Brother pawhin a rawn sawi bawk a. A chuang mi khi camping vawi 30 chuang ka luh hnu a ka chanfiah ve dan a ni. A lawmawm hle mai tiang experience hi hrang hrang a awm a, kan experience hi chang chu a inang vek lo a ni. Pathian kan hriat chian mai bakah a thute kan zir a kan hriat chian a ngai a ni tawh. Pathian kan hriat chian theihna tur kha chuan a thute kan zir a, Pathian nena inpawlna nung kan neih kha a ngai a ni kan hriat chian theihna tur chuan. A ti zawng hian ka rawn conclude ve a, kan ngaihdan kha a inang deuh tlang hlawm khawp mai a. Ehh chat lamah khan sawi duh nei kan awm chuan lo sawi zel bawk ila. Umm kha eh china kan sawi misual thi tura chung thurel tur pa ang deuh khan kan rin hma hian kan tlin loh zia te, Pathian laka kan fel loh zia te, Pathian pui zia te hi kan hriat fiah ngai ni hma kan sawi ang bawk khan. Chuvangin Pathian kan hriat chian telh telh hian a ropui zia te, a thianghlim zia te kan hria a, kan lo sual zia te, kan ba kan pek zawh theih loh zia te, thil tha tia kan pek theih loh zia te, misual hrem tlak mai kan ni tih kan inhria a. Chutiang kan hriat hnu chuan Pathian khawngaihna avanga thiam chang kan nih zia han hriat lek phei chuan min ti lawm lo thei dawn lo a ni tiraw? Kan lawm ngei ngei dawn a ni. Kan sim lo thei lo tawh zawk a ni. Pathian khawngaihna leh hmangaihna kan hriat avang khan chung chu nih dan a lo ni zawk a ni. Pathian thlarau thengmia keimahni min lo chhun tawh chuan kan rin chiah khan a ni. Chuanin kan china hriatna kan sawi ang khan rinna chu hriatna avangin a lo awm a tia Rom bung sawm chang 17 ah. Tin, Jeremia bung 24 chang 13 ah chuan min zawng anga thinlung zawng zawnga min zawn hunah mi hmu ang a ti bawk a ni. Chuanin Psalm 45 na chuan Lalpa chuan a kotu zawng zawngte chu a hnaih thin a tih kan hmu a. Amah chu a hnaih thin tak te chu tih tak zeta amah kotute chu a ni. Lalpa chuan a kotu zawng zawngte chu a hnaih thin a, tih tak zeta amah kotute chu ti kher a ni. Kan conclude tan dawn anga sawi duh nei kha chu a conclude nan hun kan hawng dawn a ni. Hemi hrechiang tur hian awm mai mai a theih lo a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Hemi conviction tak tak kan sual zia te, Pathian ropui zia te kan hriat fiah dan leh khawngaihna zawng zawng kan hriat fiah theihna tur kha chuan hemi hrechiang tur hi chuan awm mai mai theih lo a ni. Lalpa chuan a kotu zawng zawng, a kotu tak tak te chauh a hnaih thin a ni. Thinlung zawng zawnga zawngtute hnen chuan an hmu thin a ni. Thinlung zawng zawnga zawngte phut a ni. Chutiang a nih chuan keimahni han in en ta ila kan sawi tawh thin angin muttui nan chauh te, chaw ei tui nan chauh te, exam na tha tak pass nan chauh che, eh pheikhawk tha tak neih nan chauh te Pathian kan dil, Pathian kan auh thin kha chuan Pathian chuan in thinlung zawng zawngin min zawng a ti ngem tih kha zawhna a awm a ni. Pathian kan dil thin dan te, kan pawl dan thin te, a thu kan zir dan te hian han ngaihtuah ta ila Pathianin thinlung zawng zawngin min zawng, min hriat, min hre chiang tur hian min lo zawng reng em? An sual zia te hre chiang tur hian min lo zawng reng em? Khatiang chauha kan dil a, mut dawn a, eh muthlu chung deuh reuh a han tawngtai zuai te kha chuan Pathian kha chuan min zawng tak tak a lo ti dawn lo ni tawh keimahni a rawn fiah tak tak theihna tur leh amah. Kan hriat chian loh te kha chu va hmangaih an har a ni. Kan hriat chian loh te chu rin an har a ni. Chuvang chuan kan hriat rinna chu hriatna avangin a lo awm a ti a. Chumi kan hriat theihna tur chuan theih tawp kha kan chhuah ve ngai a ni, Pathian kan zawn a ngai a ni. Chuvangin Pathian pawlna hun hman kan tih te quiet time te hi tha tak a nei a pawimawh a, Bible study te hi nei a pawimawh a, Pathian nena kan inpawlna kha neih a pawimawh a ni. Pathian kan hriat chianna atang hian eh Brother Sawma rawn sawi loh ang deuh lek khan nitinin keimahni pawh hi sanctific eh keimahni pawh hi kan lo perfect chho thin a ni. Heti em em hian min lo hmangaih nih hi tih kha kan hre chho a, min hmangaihtu khan kan tana tha turin ro a rel a, a perfect bawk si a. Ama duh loh zawng nun kha chu kan lo inthiam lo va, chuvangin eh chutiang chuan keimahni zawk kha sim lo thei lo dinhmunah kan lo ding zawk thin a ni tih tih zawng khan zanin kan infuih a ni ta sela, dan leh Pathian khawngaihna, mihring sualna leh Pathian khawngaihna tih kha kan zir kha a ni a, chuanin khang kha kan zir chhuah daih chu a ni ta a, eh Pathian zarah kan hlawkpui chu ka beisei a, kan lo sual zia te, Pathian laka pawi kan lo khawih reng thin a ni tih kan in pawm te, Pathianin chu kan tihsual man te chu aman a san em avangin min khawngaih a, Isua kaltlangin aman min lo pek sak ta a, chu chu hlum leh lawm taka kan lo rin ngei theihna turin kan Bible study te Lalpan kan zawhvai tan mal min sawm sak rawh se. Eh chuanin share duh nei te kan awm chuan mahni khan in unmute ta ila, kan lo in ngaihtuah chhungin eh Umarka kha kan zingah a awm chuan kan sawm eh anga chumi hnu lamah chuan eh ban tawngtaina nei tur leh eh a sawi duh zawng te sawi tur in kan sawm dawn a ni. Lo in ring thei sela kan lawm viau ang. Chumi hma chuan sawi duh nei te kan awm em aw? Hun rei lo te chhung kan hawng leh ang. Eng nge hriat chian loh te kan hriat ang tawk. Aw, kan awm lo a nih chuan eh Umarka kan sawm hmain eh zaina lun tel zawng zawng te lawmthu a tharin kan han sawi leh duh a, in hun hlu tak te senga in rawn tel avangin lawmthu kan sawi zanin kan zir hi tlem a, a thuk deuh hle avangin zir chian loh tam tak te pawh kan nei thei a, amaherawh chu hriat chian loh kan neih kha chu mimal te pawhin min lo zawt ta ula, vawikhatah hian hriat fiah vek thei har a, amaherawh chu Pathian zarah eh keimahni nunah theuh chuan hmasawnna tur tlem tal kan neih chu eh kan beisei na leh kan tawngtai na a ni tih kha lo hre ta ila. Eh Brother Mark kha a inpeih em aw? Hello Brother Mark. Thank you, Brother Mamatea. Thank you for inviting me. Zanin a local zawng zawng te leh YouTube lama lo en tu te hmasain chibai ka buk duh chu camper SLTC camper duhawm tak tak te in hmel te kan en hmu thei a lawmawm hle in ka hria a. Zanina kan thu zir hi tha hle mai. Tuna camper ho leh EU te hi in van nei hle mai a. Heti tak maia coordinator tena an um zui nasat leh Pathian thu a inpawl ho pui che u an tum te hi a ropui a, hetiang hi tum dangah kum dangah kan nei ngai lo a, vawiinah chuan tha takin hei phone hmang te pawhin thenkhat chu tunah hian Pathian thu an zir mek a, internet chak lohna lamah chuan Pathian thu hi kumin chu kan buaipui tluk tluk hi ngai kan coordinator te kan staff te an tang hle a, in van nei hle mai tih kha bul tan nan kan sawi duh a, in rawn kal a zan inah hun hlu tak sengin Pathian thu in ngaihtuah a lawm rilru a hlim em em a ni. Tin, a dawt leh ah chuan ni e, kan han zir a Pathian thu hi Mizo te hi chu a buaithlak na lai hi a awm a, zu rui te zu hmun zu hmunah hian Pathian thu hi an hre zawk hlei hlei emaw tih tur hian doctrine thil eng eng emaw thuk deuh deuh te hi an sawi a ti hian hnam dang lakah pawh hian kan hre viau a nawlpui chuan a lang a. Amaherawhchu in rawn sawi fo ang khan zanin ah te pawh hriat chianna tak tak leh nun experience ah hian awm lem lo hi kan sawi vel mai mai ni. Tam zawk hi chuan tih kha pahnihna kan sawi leh duh a ni a. Tin, a pathumna ah chuan Hei zanina kan zir hi doctrine pawimawh deuh mai a ni a, nangma nunah application laiah khan nangma nun tih kha a pawimawh tan nangma nunah Pathian khawngaihna i chan hmaa i nun dan tawp leh bawlhhlawh leh zahpuiawm tak si i huat Pathian khawngaihna i chan hnua chhandamna i chan hnua i huat tak em em khami experience i han ngaihtuah let khan nitinin Pathian hnenah i lawm thin em? Tunah hian Pathian hnena a chhandamna leh khami mai kha ni tawh lovin tuna Pathian khawngaihna avanga kan chan kha a lo ropui em em ta kha lo nia tunah khan maw kan chan kha kan han en chuan Changana, even when we were dead in our trespasses, made us alive with Christ. Made us alive, mai ni lovin, chang rukna, and raised us up with him and seated with seated us with him in the heavenly places. Chuvang chuan ro luahtu nia, ropuina lal thutthleng luahtu dinhmun te kha min han pe a. A ropui em em a ni. Khang te kha kan nunah kan hrefiah lo a nih chuan a pawi hle dawnin ka hria a ni. Sawi tur tam tak awm mahse ka sawi tam lo ang a. Kan sawi duh chu Nichina zawhna kha pawimawh em em mai a, engvangin nge ringtute hi kan perform that a lem lo a, sual lamah hian kan awm fo tih ang deuh khan zawhna a awm a. Hei Mathaia bung 13 thu hi a ropui hle in ka hria a. Mathaia bung 13 chang 44 ah chuan Parable of Hidden Treasure kha a ni a, hei ka kir fo thin a ni Regeneration ah phei chuan. The kingdom of heaven is like treasure hidden in the field, which a man found and covered up. Then in his joy he goes and sells all that he has and buys that field. Then in his joy he goes and sells all that he has and buys that field. Ro phum kha mi pakhatin a hmu a, a hlimin a lawm em em a, a haw a, a neih zawng zawng a hrawlh a. Tichuan kha ram kha pumpuiin a va leh ro tam zawk leh khang kha hmuh theihna tur khan. Chu chu Pathian tawk tawh te nun an ni a. Pathian an tawh a, Pathian hlut zia te, that zia te, khawngaihna ngah zia te leh kan aia thih zia te kan tana nasa taka chatuana promise tam zia te an han hmuh khan hlim lutuk tawh a. Khawvel thil leh ama nihna leh thil dang dang kha a ngaihtuah pha tawh lo a ni. A neih zawng zawng pawh hralhin khatah khan a va gamble tawp tawh mai a ni. Chutiang nun chu i nei em? Chutiang nun chu kan nei em? Tin kan thiante emaw pawn an nei em? An in en vang vang ta ila. Tam tak hi chu Pathian kan tawk kan tih pawh hi kan hlim phah chuang lo a, kan lawm phah chuang lo a, kan neih zawng zawng leh kan hun leh kan tha leh zung te pawh hi pek kan tum lo. Tin keimahni pawh hi thih thlengin in pe ral raih in thuk leh zuala hre turin zu in chiah phum zu li lo tur hian kan inpe phal lo fo thin a lo nia. Chumi ni vang chuan regeneration tak tak siam thar lehna tak tak a kan chang lo a ni. Siam thar lehna chang tak tak te chuan chhandamna chang tak tak te chuan kha nuna kha an nei dawn a ni. Chuvang chuan khatiang nun awm lo kha chu ka ngaihdan hi extreme in ti mai thei a. Amaherawhchu helai Bible a inziak hi dik hle in ka hria a ni. Pathian ram hmu tak tak lo chuan an phur dawn lo a, chuvang chuan fake bawk kha a ni. A theory chuan an hria, a doctrine pawn an hria, mi tih pawh an hmu. Mahse an mahni nunah a in experience ve lo vangin Pathian thu leh Pathian mizia leh Pathian nihna te hrefiah turin a neih zawng zawng, a hun zawng zawng, a thil engkim a kha a va in sacrifice thei tlat lo a ni. Chu chu ringtu kha a ni thei tlat lo a. Chuvang chuan kel ni tho si khan beram angin kan vul a, belam beram anga sawngbawl kan tum a, kel na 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 kha chu kel zia, kel be anga lo be hun a awm a, kel zia lo lan leh hun kha awm fo thin a ni. Chu chu kan nei am zaninah hian kan inngaihtuah ngai a, kan EU member zawng zawng te hi khawvel thil leh heng chakna leh thil tam tak te hi tih ve kan la chak a, kan la phur a, a inkhawm a ngai bawk sia, Bible study a ngai bawk sia, party na ka la chak awm bawk sia. Kan ti nih chuan siam thar lehna thlarau thianghlim hnathawh avanga siam thar lehna kha kan lo la chang lo a ni maithei ni, ka en ngun viau a ngaiin ka hria. Chulai chuan min sawm tlat mai a, chak awm khawp mai kal ve, entawn ve pawh chak awm khawp mai, min hmu dawn chuang lo a. Amaherawhchu. Lal Isua Krista ah siam thar leh a na kan lo chan chuan Thlarau Thianghlim kan chhungril ah hnathawkin a lo awm tawh lo, effective tawh a. Chu chuan kan duh zawng te, kan chak zawng te, kan tui halna zawng te kha a lo thlak thleng tawh thin a ni. Chu chuan nitinin kan sawn zel a, Mamaten tlem a rawn sawi zuai a, sanctification tih thianghlimna nun kha nitin a thianghlim telh telh a, a thianghlim telh telh a, a hma aiin a thianghlim zel, han tluk chang, han tihsual chang, han sawisual chang eng emaw chu awm mahse hma kan sawn zel a, Lal Isua ang turin hma kan sawn zel a, keimahni theihna ni loin Thlarau Thianghlim theihna in min ti chak tawh zawk a ni. Chu nun taka chu nang leh keiah hian a awm em? Kan incheck em em ang a ngai a ni. Examine ourselves tiin Bible ah min hrilh a, kan in examine fo kha ngai a, chumi tur chuan examine na hmanrua chu Bible chhiar leh tawngtai leh tuna kan inpawl khawm ang te hi a ni. Zaninah hian kan EU member theuh te i inngaihtuah chiang ang u. Kan la dawng lo a, kan la chang ve lo a, theory chauh a kan hria nih chuan Pathian auin tawngtai rawh, tawngtai la, Lalpa i thlarau thianghlimin min khawih harh rawh, i ram enge nangma thil tih theihna leh Nangma hnehna, nangmahina ka sual zawng zawng a man i pek tawhna hi min hriat chian tir la, thinlung thar min neih tir rawh tiin kan dil a kan auh pawh a pawimawh hle in ka hria a ni tih lai kha ka han sawi tel duh a ni e, ka lawm e. Awle. Tawngtaina kha min hman nghal sak thei ngemaw Brother Mark a chungah kan lawm hle mai. Tawngtaina kha min hman sak theih chuan kan lawm ngawt ang. Aw. Ka tawngtai ang aw. Lalpa zaninah hian i hmaah keini mitling lo tak te kan lo kal khawm a hei Mizoram hmun hrang hrang atangin EU member te Zoom te leh YouTube hmangin i thu ah kan inpawl khawm a, Lalpa kan thiamna te a sang lo a, kan finna te leh i thu kan hriat te pawh a ril lo hle mai tih kan hria. Tin, nang kan hriat fiahna leh nangmah ina kan tana i tuarna te, i thatna te, i thil tih ropui tak te leh kan tana malsawmna tam tak i dah te pawh hi kan hai chhuakin kan hrefiah thiam lo fo thin a, chapona leh induhtawkna leh Lalpa Nangma duh lo zawng angin nasa takin awm thin mai la, zanina kan hmu angin kan sual ber lai pawhin nang chuan i khawngaihna sang tak thil ti thei tak min lantir a. He chanchin tha min pek avangin, he khawngaihna min pek avangin i hnenah lawmtu kan hrilh che a ni. Tichuan zanina helai hmuna i thu zir ho a rawn kal khawm zawng zawng hi kan mamawhna zawn theuh a, zanina min ti chakin min awmpui min ti thar leh la. Thenkhat chu kan hum sual dai te a thuk viau tawh mai thei a, thenkhat erawh chu kan la fiah lo viau mai thei a, tin thenkhat erawh chu fiah si lo in ti hre fiah viau pawh kan awm mai thei, thenkhat chu mang ang tak pawh kan awm mai thei. Kan thlarau lam nun tawn inang lo tak takah hian khawngaih takin Lalpa i thlarau thianghlimin min tichak thar leh la, zanin ngeiah pawh kan mut hmunah te nangin min pawl thar leh la, Zanina kan thu zir atang khan nangma tana nung turin, nangma tana kan awm, kan che, kan nung hi nangma tana a lo inhlan vek theihna turin zaninah hian khawngaih takin i thlarau thianghlim thil tih theihna kan ngen a, kan sawm che a. Tin Lalpa kan thiante kan playback lo la en tur te pawh nangin malsawm la. Kan EU member te hi kan zavaiin Mizoram hmun hrang hrang awm te nun thar dik tak a, nangmah chawimawina nun lanchhuahpuitu leh nangmah chiang taka hmutu nun an lo neih theihna turin Lalpa inngaihtlawmna nun te nangin pe la, tin hmangaihna nun te pe la, mi lainatna te, khawngaihna nun te pe la, thil dik leh tha nangmah tana tuar ngam thei tur te pawhin nangin thuam thar la tiin kan rawn ngen a. Tin, khawvel thilah hei lehkha zir lai mek an ni a, an lehkha zirna te nangin awmpuiin veng la kaihruai la, an hma lamah awmpuiin an hnung pawh nangin i dawl kan duh a, an hma an eizawnna tur theuh an inbuatsaihna ah nangin finna leh thiamna te pawh pe la, nangma duh anga lehkha te pawh an zir theihna turin hmuingilna pawh i pek kan duh bawk a, thenkhat chu tunah hian ei leh bar lamah te pawh an harsa mai thei a, eng nge an dinhmun kan hre lo. Khawngaih takin chungte pawh chuan awm hmunah pawlin thlamuanna kan rawn dil sak a, ei tur te, si leh fen te pawh an ang inpe zel a tiin kan rawn ngen a, i kutah kan EU member zawng zawng kan rawn hlan a. Zaninah hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Kan chhual chhiar sen loh chu a tam hle mai. Nimahsela Lalpa nangin i mi ngaihdamna ngenin zaninah hian i hmaah kan rawn lei baw leh ta a ni. Heng kan tawngtaina leh kan ngenna tlawm tak hi khawngaih takin nangin mal min sawm sakin i Fapa Isua Krista hmingin heng kan rawn thlen hi khawngaih.